Tuntruma chuan kumsang ni som pakwa ti chua drama romance film kan thlir ho don ani he film hi thon thu tak tak be chana siam ni in atira nu pakhat yuwale afano julia chu dora thilein hunan mangdun meka julia pian cham ni in achianinga moza ten birthday party ronman pui antumani chuti lai chuan julia chuan pona abialpa Andriana loading ring chu amuta thut mai ani chu hlim le in lo chuak tur chuan Andriana chuan alo ti a iwa chuan Andriana mu vele a mel chu danglam dorin engwanga local venge ni ti Julia chu zota Andriana mu to ngai lo turin Julia chu alo intiam to wanga lo ni masia ni chuan ngai thalovin Andriana nen pona anin fob zui ta ngala iwa chuan lo thi ringin Julia le Andriana chu hun rei takata in leichin nei to an lo ni lelama iwa chuan anin leichin chu pom lovin an bazar zo nu chuan a hlim thole a thian te tam tak an local tur tho anu July chuan a shila chuti lai chuan anin cha bi alak thole apa ina lo lu hun tur Andriana chuan lo zotin July chu alungai hle a Andriana chu fop le in iwai ro chuan nuama ti hlei thei me ulo kar chunga July chu om tur a shilin Andriana chu July ngai a chuan angai na lo hle a ma se thudik tak ro adang lam viau thungani iwa chuan Andriana lo ngai na vereng ni in kara pon pani chuan anin mel ruta zeu zeu meile an pani chuan anin du rutlat ni na lang daring mozat nuwa birthday anlom na tur tui kama anin chu thlengin iwa chuan bek zongjong kenglu turle tukver hong vek turin Julia chu shila chu vele ani chuan Andriana lo lut ve tura somin ma se anwa puizok tur tho chu shila iwa chuan athil le chu ina kenglotin Andriana chuan a zui lut bok dakar khat nuwa ba sa chwa tur thole akalangai tho iwa chuan soi chuak thotin iwa omdan chu atana thaloti shereng ma se ngoiring chuan Andriana chu alut ve zel thawa iwa chuan party tanin bua sei chunzom zelin partya omdil tur chuan Andriana biak adu ve a chumi nuwa Julia chuan asom ve tho shilin akal sanani chuan Julia lung oilo tur tho shil bok engwanga a birthday party ti chha dunge ni ti iwa zotin maseni chu ngoiringa chauka thil nokte chu arem pa zel bok iwa thu oilo chuan Andriana chu ina om lui zela chumi nuwa Julia chuan Andriana nen toyan chen tur thu anu chu shila anu chuan ke kan siama ngai tho shil thung mase Julia chuan alama ti pa chuan tuya cheng turin a chwa san zui bok chutia Julia ina thu oilo chu iwa chu alungai hle ni relo te nuwa iwa chuan thel ti fai na thokin mase na chuan ril ro pe thei me ulo pona chuakin Julia le Andriana hlim dun emem chu athir ringa chumi nuwa party na ta na in bua sai chunzom le tur chuan lota a iwa chu alhim tak tak thelo ni ber mai rumati failai chuan Andriana lo lut thuta ani chuan inati failai me kani wangin a local ti a she ho lo ani chuan lo nai zelin anunga chuan adinga chu vele a phuta zok mai engwanga local nge ni ti Andriana chu zotin Julia in sunscreen la tura tir tho Andriana chuan soya sunscreen a doni chuan khonge omti wazong wat turin iwa chuan a shila maseni chuan alo nai zel nuwa July birthday party a omtir ve tur chuan alangen changa iwa chuan engma soilovin bathroom a sunscreen om thu chaw soya bas chwa hun tur Andriana chu shil thale in kalsan tur chuan a shil bok iwa chu bathroom a kalin achi ai ema wang chuan tuite in nuwa engwanga Andriana chu du nge ni ti ama le ma chu enzot chanta a sunscreen chu la in Andriana chu pezui bok chumi nuwa Andriana chu tuya chengin hlataka tengin iwa chuan alo thir zui wongwonga ina chuan alut zui le tabok Andriana le Julia chu ina ron let le in Julia chuan in cheidan te chu enkwal masa a inan lo lu don chuan Andriana chu iwa chuan lo dangin apai na lo kol thote anin cha be kol wanga ni thote soya Julia chuan engwanga Andriana lo kol zok lo nge ni ti zot le in network problem ani thu iwa chuan soya mase Andriana chuan network tha ani ring zia she karmai anua iwa chu be falin chance we khatal siam sak turin iwa chu nge na ni mase iwa chuan apa chu kolin Julia ne nan thil ti cho shil thei tho shila chia ina nei me lo chuan Julia e mangai tho Andriana chuan a soi ta maka
chu vele iwa chunuin Andrea chuan Julia chu amang tangkai ringot ani ti a hre chiang hle thung iwa chu danglam taka thlirin hunrim changa pianga chai kwala tumthin wangani chu vele Julia chu lo chuakin chabi mu to tho Andrea na shila ina lu zuin Julia ma i thu iwa chu shil non le bok mase iwa le Andrea na inkara chuan engamo tak chu omani chumi nuwa iwa in thlenga sillai chuan Andrea na ho tur lai chu amurenga alo let le hun tur Julia chuan alo zot mek bok alo let le ngei tur thoni chuan soin akal santani chu vele iwa chu hadam sotin thok te chu han la kok koka Julia ron lotin engwanga Andrea na ngai na lo nge ni ti azot nuwa engma shilo ang chuan iwa chu aw mak thung achan chu chan ngai na shat lo wangani Julia chuan zot non le in anoi ro chuan chan ngai na shelo Julia chuan iwa chungchang Andrea nan azot na sathu soin engei soiti ni iwa chuan azot leta ni khachului kama sarwa ka omlai an thinom ten an mu thu te anin nei to te an thil nuwa ani chu voi khanma ti to lo tura an thil thu Andrea nena chuan alo soi chhuak ani chu thu chu iwa chuan an sha chuan makati le a achan chu a hre tu tlem te chu an ni wangani chuti lai vek chuan ke katan bong te Julia chuan iwa dilin bong te le tur chuan store room a iwa chu kala mase sofa noya thukruin bong te thengil thole leitura akala ngai tho Julia chu shila iwa chuan athom no thlakin lelama Julia chuan cake siam na tor lo ruwa mana chumi nuwa iwa chu in khal chhuakin manmo takin motor chu khala achan chu kya kal Andrea na phurman chu atumani rilote nuwa Andrea na chu muin motora alo tira reife chu ngoi ringin antan dun ta a anu dewa chuan akar chu tidingin lungai mel tak chuan Andrea na mel chu a en tawong wonga chu vele Andrea na chuan amaya ron khoin anin mel tai chotan ta a iwa chu in thunun zolawin anin fop ta chot mai kar chunga hun nuam tak an man nu chuan Andrea nan toilet rim chang mangin lelama Julia chuan alo call ve mek bok mase phone chu silent maka Andrea na chuan nui sang chungin iwa melin masen thilti wang chuan iwa ro ain thiam lo hle thung chutianga om chu du ngai lo wang chuan anina tanga Andrea na nar hozel po khani rengani mase tuntrum chu in thunun zo to lovin chu thil chu athleng ta lo lo ni iwa chuan mezial dilin Andrea nan ahan nai chuan anar le ta a kalsan tur chuan a shil zui bok Andrea na chuan iwa chu topa kalsanin amezial azuk zo nuwa kar mang chuan iwa chu ho ta bok Andrea na liam ta chu alung oyan email tuna chuan lim takin Julia birthday an lom theita ina letle chuan anin cheina zongjong chuti chiat vek ni in makti tak chuan ina alota chauka chhuata Julia chu lo thuin engwanga akola lo nge ni ti Julia chuan alo zota a phone chu silena da thoi wa chuan soin engtinia cake chui siam ti han zota store room a bok nu te mu thu Julia chuan a soya atira iwa chu hlau thong dewin engwanga in cheina ti chu ti chhange ni ti Julia chu zotin ani chuan Andrea na chen thu soita a Andrea na chu mu to ngai don lo wangin Julia chu atrapani iwa chuan nemin anuin Andrea na ngai dan chu adikati thu soya apiania chen wangle a birthday borwa ka ti chiat wang chuan miswal taka angai ta ni chutian se taka tra lai chuan iwa chuan lo nemin Julia chuan Andrea na le anuin kara thil thleng om chu engma she ve ho lo anu le Andrea na chu anloin duang ti po ngai tu a phak hek lo ani iwa chuan afad nunun ti chevekin a birthday chu lim taka mantir do ma se lungai takin Julia chuan amang ta zo kani khati zong kha hemu bia kan thir tu chuni e